Mapui. Chief Minister Relief Fund cheng sing khat Chhingchhip Village Council an lo hlan a nih hi. Chhingchhip bazar ah kan awm a Chief Minister hian Chhingchhip Sainik School Annual Day Sanghnih sawmhnih leh pali a hmanpui dawn a hei bialtu mla Minister Pu PC Vanlalruata leh Champhai South bialtu Lieutenant Colonel Hming Thanga maw kha Pu Hminga ten Pu Clement-a ten ehh an chawi awm a. Relief Fund hi Chhingchhip khawtlang hi an beng var hle mai Joint Unit Mualpui ten Relief Fund cheng sing khat bawk an lo pe leh a ni. Khaw beng var tak an nih hi maw Chief Minister an lo dawng luh chhun hun a nei lova a nihna takah chuan helaiah hian official program pawh siam a ni lova. Chuti chung chung chuan ti hian chhingchhip khawtlang te hian Chief Minister hi an lo dawng sawng a ni. Chief Minister hi a tunu nu mamin vawiin chu hei tawiawm a hei hi nu mami a ni. Chhingchhip kawn hi a mawi tawh khawp mai. Khawtlang social san hrang hrang ten pangpar leh thil pek ten an lo lawm a nih hi. Inchungah khian Sangliana runah khian inkawm hona ih khawtlang thilah hun tawi te ih kan nei lawk dawn a, tah chuan khang ho a kai lut tur lawk mai ila a tha nge. Minister lo hmuak tur te an ni e.